Pu Biakthansanga Bawlte khua thil tawn kan ngaithla leh thei dawn ta e. A lawmawm thin hle mai upa te an tawn hriat an thil tawn ngei mai mian chhawp chhuah sak thin a beng an ti tlei thin e. Tunei lo ngaithla ang. Pu Biakte chibai le. Inkawm nawn khan an nei leh hlauh mai a, a lawmawm hle mai. Aw le. Chuan hei tun tumah chuanin hei kha part hmasa ka inkawmnaah khan zawng kha zathum vel kha i kap a, zawng panga, zawng pali ni khat a i kah te kan han ngaithla a. Zawng hrim hrim kha i kah dan, zawng chal vel i kah dan te leh hei zawngah hian han kap a mak ve ang chi te leh a khawngaihthlak ang chi te pawh kha awm thei a ni. I khang te kha min rawn hrilh chho dawn a mi? Nge reng lo, a khawngaihthlak lam chiah ni loin kan buh seng riakin kan zawng chal kah ka hrilh ang che. Kan buh seng a ka tia kan bung mawlh mawlh kha ui kan nei a, a zu bauh a, eng nge ni aw kan tia. Vau lawkah han che luai luai hi kan zu hmu a, ka u hi zu kal a, Ani hi saka mi tak hi nia maw? Duty silai thun khat nena tlan thla zuk kal mai kha nia, zu kap kha mi rawn au a ka chhuk thla ve a, a favah nen mai a chhuk kha kan nia, a engmah hmanraw dang keng lo kha kan nia, a kah lehna tur kha muip kan lo keng bawk si lo, thingzar hian thu vu mai bari then phuk mai hi nia zawng mal chal lian deuh mai hi maw chu chu a ti nga vak mai la kan hre si lo ni khan han lawn la ka in lei ah ka lo chang e hmawlh hi ka chhiak a vuak na tur ka lo in ring ang a ti mai sia zawng chal lian ve tak mai khi chu an seh thei lo na ve sia chi deuh chung si hian fava nen hian ka lawn a. Tikhan a zar khan zawh phei khi kha in vai a lehlam hian fawrah khan a in vai a, va vai thlak an tum a tuar ngam ta lo ta zuang thla ta. Chu chu lo nuam lo ang reng min lo bei ngam tak tak sila chu thingah te chuan kan in chet thei hlei viau dawn sia. Ka van lei a tla thla ta a zuang thla a nin chu a lo vawt a thing kha a lo Thingtang a lo la a lo vawt a, kan man thei ta hram alawm. Engtin nge maw i lawn chilh ngam hrim hrim a? A ngam chuang lo ang, han chho la rawn chhuk tho ang a ti mai a emaw khan maw ka u khan. Tiang chuan ti mai kha a nia reng in a. In unau hi bawr rawh hrim hrim a ni hi. E ka u hi A boral tawh maw? A ram vahna a ni te chu savawm nghal chang tih te chu a za tel tak meuh lo a kha savawm leh sanghal nghal mal tih te hi maw? A nih chu engtin nge ram vahna ah khan a boral thei? Hei thisen sang hi nei a maw? Thisen sang luna vak ang te khan a awm a, Jackson na te hi a call a tikhan a ram vak kha a chhuak leh thut sia amah pawn a sawi lawk a maw? Ka natna hi ramhnuaia chhuah chuan ramhnuaiin ka thi dawnin ka hria kei chu ti sa reng a maw? A ram vana a chhuak thut kha thi kan va zawng a, a silai pawh i thlau lo reng reng a lo kuah zan. A va khawngaih thlak va lei nat Nia, nia, a kuah chung hian a lo luang hung ngheng hian lo thu a, a lo la kuah thlap a maw? Kap nasa lam, savawm pawh kap nem aw lam a ni chu. Aw, aw. Ka chuan ramvah hian khawmualah hi chuan min tluk lo, luiah hian ka tluk lo che a nia ti thin a maw? Lui lam hi kei pawh kei chu ka che nasa lui lam te hi. Sangha te ka man nasa lo ang kei chu. E khai chung te pawh chu hriat a chak awm riau mai a. Hman kumah nghafuan kan veng a, ngha veng ang kan ti chu ka fapa hi ka hruai a mi pakhat kan pu kan pu kan ti mai a ka nu chhungte lam hi kan hruai tel a. Kan thleng ta ka riah buk sual ang kan te kan sual a kan peih dawn hnai tih khanin ka fapa hi a bawm te pawh ti ve tho zel hi nia tlai ka hmaih tur zawng rawh bawm hei bawm kha bawm hnih vel kha keng langin englo hi buk hi kan lo pe ang a ka ti a a chhuk thla kha kan hmuh phak ah hian a ding reng a a en vung vung reng a. A lo let chho le vawm pawh a vawm lo chuan a pa en chhin teh khulai sangha khu a awmzia ka hre miah lo zu en chhin mah te tia ka zuk chhuk a a sangha a fuan dawn a nghahrain an zui a nih hi vawm lo mai ang kan ti khaw lo palh ang ka tia chuan ka chhohpui a an rawn kai ta reng a kan han rut a a tuk zingah Thlang lamah khawn vawm tur a awm ang, ze zawng rawh, hei sangha tui tlan te pawh hetiang ang hetiang an awm duh nia, zuk kal rawh chawhmeh tur a tha deuh, chawhmeh a chak awm ang ka ti ka chhuk tir leh a. A a zuk kal khanin ban chin chin mai kha sawm dawn mai kha rawn phur chho ta mai sia. Ka thai aw. Umm. A thlangah hian tun hma atanga ka sangha vawmna thin li hi a awm a. Chumi li chu i en em ka tia li dung sei kan tia maw? Li dung sei en em ka tia en lo hei hi ka vawm thut a hriat a ka zo tawk viau mai sia tia chawi siam ila ei nangin li dung sei zawh en ang tah chuan engemaw zat chuan awm ang ka ti sa maw? Kan chhuk thlat a kan pa fa chuan kan pu chu in buk kan nghah tir a. A li lai hawl vel kan thleng kha tuipui sutlah tang hi zungchal ten dawn dawn hi pahnih hi ka thliar ka an vawm a, ka an vawm thla pawp pawp kha. Rei lo te hian a a li zat vei chuan rawn aw a ni mai. Khai. Nghat nghatun leh nghabual kan tih ang hi maw? Hemi ban chen ho rual hi a thim hian thim thla thut mai nia. Chu chu tlawn hnih ve ve in phuar ila a tam a tha lai lai va mang aw ka tia. Kan siam a tikhan one two three kan va vawm a mahse sangha lian chu a tlu zau thei lo an mahni lian an mahni phen thei ka tia maw. Ka tia vawi khat kan vawm khan 32 kan vawm thlu a kan vawm tluk bang kha 20 bawr vel te khan awm leh zel kan vawm leh zel a 82 kan vawm thluak ai khan. Va nuam tak ve. Quintal thum vel chu nia an tian chhut khan maw. A rep pawh kan rep a kan ur fe a kan rep khan hlawhfa kan lak mi pariat in em pai hum thar in kan phur a ni. Va nuam dawn ve le. Nia tiang chuan. Aw Englo ah khanin Nghafuan ah khan in rut teuh awm bawk sia. Nghafuan kha aw kan rut nual a, zan zan ur tawk vel chu kan rut a maw? Ke 30 bawr vel ang chu niang chu hring chuan. Pet te in ni ringawt a nih chu. Pathian zar ka van nei a lui ah te hian lui leh khawmual a kawp lo a kawp chi lo tih phei chu van nei leh van nei lo thun mai hi ka ti thin a. Ka lui kal pah hian sa te hi ka kap fo mai a, sangha kawt chung te pawhin sa dang te ka kap tho zel. Sangha te chu ka man ve nasa khawp. Sangha sangha kawt chung khan eng eng ei kah? Ei zawng ngau te pawh hi ka kap a maw? He tho in a tha pangngai tak hi chu kah chu awm vak ve ang chuang lo va. Lui kalpui chak awm hle mai a. Mi hian min sawm ve nasa thin lo kalpui tur hian maw. Inkhua te chuan inkhua te chuan Lakshmi ka tanpui nei chuan ti leh lo maw? An tin ti ve fiam tur hi chuan maw. Mahse hetiang lam hi chu keimah hian engmah tawn ka nei lem lo. Hetiang ang a mumangah chu tiang khatiang an tih ang te hi chu ka nei la ngai lo hrim hrim in a. Nia A hran pai chuan samang ve deuh hlek hi chu ka nei thin a. Chu pawh chu ka nei ngai tawh chuang lo tun hnu hi chuan maw. Chu chu i man thin chuanin i sa kah dawn velin i mang thin tihna a mi? Umm, ka hre lawk ve deuh thin. Chu chu engtin nge i man dan kha min hrilh hram teh? E, kei chu dang tlat hei nula te ka hmuan te then deuh a ni lo, kei chuan mihring bawk, mihring bawk Hemi ka sualpui ang chi hianin ka reng lo thin, ka kap thin. E, mihring leh mihring insual ang hian. Aw, aw, mihring nena kan insual vak tum hian sualpui ka nei hian ka kap deuh zel tun hma chuan maw? Um, um. Chung chuanin salian lampang chi nge ngal chang ang chi? Sa pangai hi a ni deuh mai, sa pangai hi. Um, um. Hei sakhi chung lam deuh hi maw? Aw, aw. Sakhi chin bawr vel hi ka kap thin. Nih chu chu a. In mang lamah pawh i mang pa a, ram lamah pawh i pa a nih chu. Tiraw? Yeah. Mi man loh lam ang tak hi ka man mi hian nula te an ti thin a, tiang lam hi ka mang ngai miah lo thung a ni kei chu. Um um. Chuanin kha sanghal kha i kap hnem a, nghal chang ringawt pawh i kap hnem a, khangah khanin han sawi han sawi tur kha la awm ngei dawn a, mi rawn sawi chho leh dawn mi? Sanghal hi hei nghal rual kan tih hi tum hnih hi chu ka phir a maw? Aw aw a chu. A dang hmu miah lo hian hei a rual hi vawi hnih ka phir tawh a. Vawi khat i hnah thiah hlum karah an tla hi ka ve a, sum ni vel tur hi ka lam hnaih han a nawr a nawr kha SCG hian ka han kap a, a let thla tawp mai a, a thlangah hian let thla si kha a hnu lawk hianin a pi atang khan a rawn tal thla tawp tawp mai a, a rawn hnuk thla a, ka lo han phir a man aw ka tiat ka lo en a ka lo kap thlu leh nghal mai a piah khan. Kan hnenah ka lo han phir chu niin a phen tawk deuh si fu ve si khan a lo awm a. Tum hi chutiang chu ka phir alawm chutiang chuan maw. Aw aw. A van neih thlak dawn hle mai a. Nia, tin vawi khat pawh sakhi pur chung e sakhi bawk ka kap a. Eng aw rawh chu chu a bul deuh hlek dang kha min hrilh teh. Umm hemi Kan veng dai an tawi tawk hi kan chang thin emaw ka va chang mai mai chiang ka ti ka va kal a ni tlak dawn suar suar hian a rawn tlak thla kar kar mai a tal deuh mai tih hi lang thah thah mai a lo chhuak ta hlauh mai ka ti kan zu kap a a tlu tawp mai a kawng thlang mai hi ania kawng atanga hei leipui fing ang lek hi ania ka phur ka siam sak chho a ka phur chhuak chho a. Ka kal phei kha kawnga ka kal phei kha ka thlangah hian a rawn ri phei zawt zawt a, hemi vahrit kah nana ka siam chawp hi kawr kawr hmai pen ah hi ka nei thin a, chu chu kan thlek thla kha kawng thlangah ka zu hmu zawt zawt mai sakhi kha inphur er awr chung khan ka zu kap a. A a a ti phei rap rap a, mahse a ka zo chuang lo ang tu mahse ka te ka en zui duh miah lo ka kalsan ta zing a kan va kal a piah a bul han lo tlu reng a maw kan va la le zingah ti chuan. I van nei hle chu ka ti in khua te tan chuan lasi zo tih loh theih pawhin i lo duh chu. Hei Christmas dawn hian mak ve deuh chu hemi ram vak man mumal vak lo mahse chawhmeh hei kut sa zawng hman vak lo a ka awm tum te hian in bul tet in kap leh nawlh mai thin a maw tiang in kum ni vel bawr chu tiang chuan kah ka nei. A va mak ve. Nia hman kum lawk pawh mahse chawhmeh pawh ka zawng ve hman lo ni tun tum chu ka tiat. Tlaiah chhuak mai mai tih ang ka ti. In atanga kem chan ve pawh ni lo ah hianin sikul emaw sikul hi kan nei a emaw sikul bulah thingpui hmun fai an nghal mai a lo phei tur tur ka han kap thu ringawt mai. Ka chhuk tlak a, naupang ho tah hian sak nghal mal awm han la lo ka ti an nui za em em mai a. A awihawm lo rum rum alawm nen tia a hnai lutuk a ka kah na kha maw. Aw aw. Kawi teh, sei duh loh tha deuh te hi nen lo maw? Tah chuan va kal sahal ka peng che ti tu hi lo nei reng ang e. Nei lem lo tiang ang chu a hriat lawk ang eng emaw hi chu ka nei miah lo chuang ina. Mahse tiang chuanin awlsam deuh deuh a kah mai hi chu ka nei thung ina. Aw aw. Vawi khat pawh Kan khawpiah mualah hianin vawm buk vel hi a awm a, nghalmal hian leh sanghal vel an tlan ve zauh zauh thin a, kan pi te nana ka leng a zing chawi kham hian kan thut thleng vel a ka mu ka mu zal a, dar 11 vel hian a zu chhuak vak mai mai teng tlai lam sapel hi sapin ka ti ka kal a, ka kal a hla vak lo bawk a, ka kal minute 20 vel vak kal hi ni lo bawk a, ka zuk kal kha ngal mual dung an ngal mal hian a nghawng lo ta thauh hauh mai a, min lo hmu reng reng lo a, naih naih em em mai khan an kap a mupui hian a lir nghal tawp mai a, ka diar ka bang a ka haw chho a. Ka han se ngal mal ka kap se va va lang ka ti kap man em em lo oi om lo an ti an ni lo ka kap lo ka ti an oi lo lek lek mo a ol sam te boka khami tum ka chuan he chung te pan ring hle de urum rum ang che a kol ve deuh tur ania e ol sam lut tuk em em a ka phei chuan maw nia a darkar chan ve pawh thang mang lo a ka mai tum thei ka nei emaw chu tak chu lawm mahse van nei vang thil liau liau ania maw in chu lova lui lamah lah i van nei em em bawk ai aw chiah lah ni bawk Lui lam chu Pathian zarah hei kan naupan laia kan pi pu tena nghatun leh nghabual hemi a tawlh an an len leh an tih mai thin hi maw? Tiang an man kha kan hriat kha engemaw hun atang khan hemi tut luiah hian an lo awm ve leh a. Hemi hi Tihian kan inpel hut hut a lui kal hi a kan pa fa bawk hian kan nang leh thin kum li kum nga chhung vel chu ni tawng hei. Kan phur tawk tawk mai a kan nang a nang ah hian kan tang zel a maw. Nge midang pawn kal ve thawn nang chuang lo va. An hmuh lo hman hman kum pawh an mi pawn an man alawm an man ve thei thawng chu an tia kan veng ami tan zu kal a an An sangha thlirna an awmna thin chumi kan ram chhukna bul an lo chuan vel tlut mai an lo thlir thin a ni. An lo haw khat laiah ka zawt a, in vawm turin hmu em ka ti, hmu lo an ti a. Naktuk zing chu ka zu kal ve chin teng ka ti ka fate chu ka pa leh kan makpa te kan hruai kan kal a. An lo enna bel tut a ka zu chuang kai kha. Mei pawh ka tan hman lo. Rawn lang rual mai a. Ka tan vat a mei kha. An kal dan kha ka chhinchhiah a, a li thuk lai an luh dan vel kha ka a inring ran ta. Rawn lang leh chiah kha an li thuk lam kha ka vawm khalh pawp a. Hei tang thil zen zawn kg riat kg kua tih vel hi 11 ka vawm thu mai khat ah khan. Vawm bak ve nimin ah pawh kan thlir reng kan awm chilh reng sian ti thin a kan hawn chuan maw. A dang kha kan hmuh belh a kan vawm thluk belh bawk sia a kan zo tawk ang pali kan ni kan zo tawk ang i duh tawk ang u ka tia ka hawn pui kan kawt a kan ak bawk a. Man van nei thei lawm kan man nasa lawm. Khua tal in hla em? Tlem nga vel lai chu ni ve. E e hlat chu hlat zel maw? Aw lang hi chuan a kal phak tho a maw? Lang hian kan kal tho a. Ani tak chu tiang malsawm a dawng chi hrim hrim in awm ve maw? Tin, mi nih hlawhchham nana an hman tawh hnu pawh hlawhtling leh tlat zel te an awm ta. Nia, van neih tak tak a ni, van neih thil a ni. Aw, chuanin hei sa nena inbeih a, hei chet chhiat kha savawm inbeih ni lo kha a la awm em? Sa beih nei vak lo, sa hi maw sa hliam han beih vak hi ka nei lo a, tin mihring chu rilru nei deuh a awm chuanin eng emaw lo kawlh ve deuh pawh ni se inven dan hi awm ka ti a maw? Ka buai lutuk chuan ka che lem lo. Aw aw. A nih leh nghal rual vel i beih dan chanchin hi hriat a chak awm riau mai. Nghal rual hi a chhui a ka kah hi ni ber a maw? Chung vel chanchin chu aw. Chhui chhui deuh hlir hian ka kap a nghal rual hi chu. Nghal rual pawh Hei kan vengpa pasal tha ve tho hian a ti thin a, i hma hi chuan nghal rual hi an che hlei thei lo ni nang chu i kap mai zel ka kap thei ve lo a ni kei chu ti thin a maw. A nuk pangngai deuh hei pali panga niang tih ang ka chhui chuan a kai chu ka kap ve deuh zel. Amara chu ka sawi ang khanin a tlang dung hrim hrim hi sa hi kan ngah lutuk lo a, sarual tam hei a 23 an niang tih tur te an awm ve ngai lo a maw? Pali nga hei a pui lo hruai tih ang bawr hi a ni deuh tlangpui a. Tiang chu ka kap ve kan a hnathar ka hmuh chuan ka kap ve mai zel. Chhunah a ni chu chin ang. Aw chhunah deuh hlir hian ni. Chu tak chu lawmthawm ding ngai dawn bawk si. Khami i chhui chhoh dan vel kha An hriat te pawh chak a maw thang thar te pawh an hre ve duh ang maw? Nia, sanghal hi chu a har a har na ber chu thawm aiin an rim hriatna hi a tha maw? An rim hriatna hi tha em a, a tia hei ka fapa pawh hian sanghal ka beih theih lohna ber chu Ka rim hian hre hman zel niin ka hre mai a ti thin a. Mahse vanneih a a thi pek loh zawng te pawh i tan thiam ve deuh te ngai bawk a maw. Thawm ringawt hi chu rim an hriat miah lo chuan an min hre har khawp a rual hian maw. Mahse a rim hi an hre thei khawp a. Tunah hi chuan kah harna ber pawh chu a ni ve. A ni vel tuk ang. An hnar kha fing lo thei lo maw? Nia, an hnar hi fing khawp a. A rim a rim pe lo zawng a awm fuh tum hi a ngai ve deuh a ni. A ni lutuk ang. Chuanin saza hi engzai kang? Saza hi ka kap thei lo. Saza hi pariat vel chauh ka kap. E, chi kap thei lo awm. Saza hi ka van nei thei lo ka ti thin a. Ka kah hlum loh hi pali vel hi chu ka nei a, a kap tam lo hrim hrim ka ti a maw? Enge chhan nia i pi mawh pu deuh? A, a kap thei deuh hi chuan saza hi chu ui nen a kap hin lo ni deuh bawk a maw? Ui hi ka hruai ngai tlat lo kei chu ui ka hruai ve thiam lo ka ti. Saza te chu ui neih that te chuan a kah hi awl khawp a, an bauh tang an kap mai zel a. Kan ram a kah tek te hian ni khatah pathum te lo awm a kah thin. Te kha. Ui a nei em aw. Aw aw. Ka hruai ve thiam lo hi ka ti thin a. A van nei hle. Nge pahnih te pathum te ka va chang leh maw. Kei ai sa kap tlem a zen saza hrim hrim a kap nem 30 chuang ka kap tawh te ni hian. Aw khai. A sa dangah hian min tluk lo ni mai a, saza hi chu ka tluk lo khawp mai. Tin, van neih dawn chuan saza hi satri deuh a tih loh hian vawi khat pawh kan ka phone ve na tho. Kan ram vak ange tikhan lo awm ro ka ti ka han vak hi. Luipui kam kham ko a lak loh hian ka phei a. Ka chhui phei deuh e ka ti. Ka thawm hria kha a khek thut thut mai a, e ka ti tlan ta ni maw ka ti a. Mahse khek ngai khan a khek leh thin a, a la awm a la ding chu ni phawt mai ka ti ka ve ta. Lang chiang deuh mai khan thinglung thlar hian lo ding a, la ang reng siah. Khilai khi ka pan thlen leh tlan loh chuan ta chang hian ka kap tawp ang ka ti a. Min en reng mai siah. Kan kal lui hram a, tlan lo hlauh mai ka han kap a SUV hian. Kham laklawh hian a tlan phei a, kan chhui phei kha a thi phei zul a. Piah deuhah hianin kham ko awih deuh mai leng kir chung sang deuh mai hian a lo ding vung mai a, a bu ngut ngut mai a. Mahse ka va an nei a, mupuiin ka va kah tak a, a darah hian a tlu ta. Chupa chu kham a tla thla daih tur kha nia a van neih thlak deuh mai hian lei hrui sen zam kha a ki hian in bat hlauh mai a, uai luang luang mai a da lo khan. Ka khawih pawh ka aw ka hrui dang ka chhat a. Ka nghawngah ka zu bat a, ka hling a mauah ka han thlung a, ka haw san tawp a, ka khawih che ngam tawh lo bak kha chu. England nau deuh a zu pun a, an hnuk chhuak alawm. E, tla se chu khawi atang nge kan lak ang tih mai tur kha a nia maw? A kham a sang hle ni maw? E, sang lutuk a, mawng pawh zu hmuh hriat thei si lo maw? E, khai. I van neih na hi te kal tluan em em ni turu. Khang te chu a ti na in bat lo chuan tla lo thei lo kha ania. Nia e tla thla daih ang. A in bat fu lutuk a. Kham velah phei chuan in chet sual nga lo awm dawn ropui. Nia ka phone ven bawk hian khamah tho hian zawng an riak thin a kan tel kan chang tiang ka han bei tiang ka tia. A han kal alawm chu chuanin an riahna kha thingah pawh khan an lo ri lo kham ah khan puk ang reng deuh hi lo awm a ka ve thla kha a pachal hian ka thawm hre deuh khanin a awm a mi kha a zawng vut vut mai a. Mi kha bi leh thil mi hmu chiang thei bik si la ka che duh miah lo zel a rawn hawi khan a thim dawn chhelh chhelh tawh si kha nia. Amah kha chal kha awmna kha ka chhin chiah sia. A mi en ta lo deuh te hian ka insiam rem a ka en kap a le la luah luah mai a, a tla ri pawhin ka hre phak lo chu pawh chu. Eng khai. Umm chuan a patuai deuh kha rawn tlan phei leh kha an zu kap a. Tla leh hlawk kha a ni chu tang ta mai a kham chungah hian ka zuk hnuk chhuak a, a tla thla zawk a eng ang takin awm ang maw ka tia a hel na ka zawng a kan hel thla ta hlim hlim te kap ka nia lui atang khanin hla vak lo a kan hriat kha dar riat ka thleng alawm. E khai. A kham hel kha lo turu lutuk a maw? Zanah pawh chuan hel pawh hlauh awm dawn chu. Kan hel kha lo thui si a, a tla ri pawh ka hre lo reng a. Lengkir mawng tui in chiah tui tling peu puau ah hianin a hmai chih hian a tla thla ka zui thleng chu. Ai pui lian pui pui an lo kil thup tawh mai a. E khai. Ami A tlakna takah khan va hrit hi lo biak bawk a, va hrit pa kha ka kap bawk a nghalin a. Chuan ka hruai te kha kan mak pa pakhat leh kan pu hi ka hruai a, silai ri kha kan hriatna hma si a thim dawn a ni sia. I lo thleng har lutuk a kan ngaihṭha lo a an tian meichher chhin an rawn chho an ni kha. Min rawn au ta a, hei ka lo thleng thla tep a ti. Pakhat ka phur a, pakhat kha ka thlak zel a kham kawng khan a pahnih ka phur thei bawk si lo maw an lian sia. Chuan helai chu a chhuk thei mai anga tih khanin ka thlak thla mau ah te hian ka chhuk thin a tikhan thang rei thla lutuk a an ngaih kha tha lo va. A hlauh awm a che sual pawh hlauh awm a ni tih a. Thingkung ah te lam ka chhuk thlak. A ler kha mi kham chunga ka inhawlh ah te hian maw. Min chak ai chu in man em? Man na ang e kin ngai na lo reng reng a maw. A chak ai te chu la awm ve bawk a maw heng lai te hi chu. Chak ai in ruai lo then rut dawn nih chu. Nia. An i dam lutuk i dam lian pui pui an kil thup mai a. Thi kha in chiah deuh sia maw? Umm. E khai i i chet tak hei a bon lutuk a hlauhawm e mai. Ni kan kan zawng riak beihna tam tak te hi chu midang hei kan khaw thenawm pasal than tih ve kan ti ve thin a tia lawm. Kan zawng riak kahna thin chu. Helicopter ken lo chuan kalna chi ni lo hi a ti. An ni ka chak zawk. A hlauhawm lutuk a ti a maw. A ngan dawn em lo. Kalna chi ni lo a ti tawp a a rap lutuk a thin. Ani tu hin i che sual tawh em? Ka thei rawh laiin ka tla vawi khat. Chu mahse mak khawp mai. Tui ka tla, tui ka la hlau chuang lo reng reng a ti thin a siam tur hian. Tui ka hlau phah miah lo ka ti a, then hian an hlau phah thin a an ti. Ka hlau phah miah lo ka ti. Mahse thuk pui pui hi chu ka lut thei lem lo, lam hnih pil bawr vel te hi ni mai kan chen na maw. Heng hi chuan ka la ve mil mil tho ni lei ami te pawh hi. Tui tui lian ang chi vel te nawk thin. Tui lian tih vel te kha che vak lo. Hei tui lian hleuh kai ngai ngai ngei ngei ngai an tih te hi kan tawng lem lo bawk a maw. Aw aw. Sabeih han kah vel a tui lian han nawk ngai ang chi vel te pawh a awm lem lo a. Awm lem lo aw. Chuanin in ramah hianin sakei a awm em? A tun hnu hian ti mai la ram vak a kan han awm ve tak tak hnu hian kan awm ta meuh lo a. Tun hma deuh te chuan a luipui dungah te chuan hnu hmai chu kan hmu ve thin a. Tun hnu hian an bo ta vek a nih hi. Kap pawh kah vang pawh ni lo hian kap pawhin awm chuang lo. A saki a hrim hrim a awm tawh lo a ni hi ka tia. Ngai ramah hian maw? Ka tleirawl tir deuh chuan ka hmu a vawi khat. Chak ai khawrin ka kal a, silai hi ka keng tho a, ka thianpa nen hian kan ni. Kawng chhakah hian Kawng ko te hian a han bo tut tut a kan ui hruai kha. Nge man le ka ti ka han dak ka han en chho kha. A kal zul zul a, a saza man le aw ka ti a. Mahse kan en chiang a, a mei kha pahnin maw ka ti a, mei kha hnuk zul zul kha a dang a maw ka ti zawk a. A pian lawk kha thaw lai hi a awm a, tah khan a rawn chhuak ve a, saki ni reng mai ka ti a. Ka tlan phei a kawng kawiah hian number one kha ka lo thun a, ka lo kah ka thun a, ka hman a ni lo. Hnim hi a leng dual a, kawng a kan nghal daih mai ni. Ka va peih buru ang reng ve. Nia, a rawn zuang thla hi maw? Chak lutuk kah hman rual hi lo reng reng. Chu chiah chu sakei hi a pangngai chuan ka hmu a ni. A lian em? Sakei te nga. A lian em? A lian hmel khawp mai. Sakei pangngai hei sum nga san tiang hi chu a niang. A kal a lian a sang thauh mai a maw? Nia, sakei chu lo awm mah sela. Nia. A hmuh dei tlak awm ve a maw? Nia. Tun a engemaw ram vak pangngai deuh kan chet hnu hi chuan a awm ta lo reng reng a ni sakei hi maw? Vang vang tin ramsa a tam kha chuan sakei kha awm lo tihna kha a ni mai maw? A beih te ching ve tho a. Nia, sa awmna bawk hian awm duhna a nia maw? Sa tamna hi. Tunlai chu sa hi kan ngah lo ka sawi ang deuh khan sakei te hi chu han cham na vak tur hi a awm lo ram hi maw. Kei te ang chi vel chu awm ve tho ang tawh. Umm kei te te hi chu kan kap ve zeuh zeuh hei a zawng ral kan tih ang te hi chu maw. Vawikhat ka thianpa nen kan va vak a zawng ral kan tih ang chu kan hmu lo. Lui kawr te dunga kan chho hi zawng rian a thin kawr te hi a awm a, ami kan chho kha ui pa kan hruai a, an a bauh thut thut a ui kha kan pia thing ui pum rual zen mai kha a che dual mai eng nge kha tia kan han hawi kha a lo zuang kai chuanin thing pangah khan ami kha ui lam hawi hian an ui zuan tum ni awm tak hian a insiam rem kha ka va hmu a saw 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 ka tia kan pahnih kha ka han kap a a tla tawp mai a a tak ringawt pawh kan hlam dawn alawm kha pawh kha lo lian nek a maw chu A bulah hian kawrah khanin zawng mawt pachal hi a lo a dah hi seh hek a lo dah bul mai a. A man hlim kha lo nia pahnihin kan hawn ta daih a. Pakhat a sakei a takhat chu kan puah chuang lo a, an phum a, engtin nge an tih pawh ka hre zui ta lo kha. Zawng zawng sa te pawh lo seh sak tawh ni mai lo ang. Nia, a khai chal lian deuh mai nia. Sa tam tham lutuk tho na lo la ei hman lo a maw? Awm lo ta ula ui kha a bei mai ang a. A a zuan em em ang ui kha chu maw? Mihring kha chu awm lo la chu. A bauh pawh a bauh rei lo ang. A tih dan kha se tum hmel riau a maw? A hlau vak bik dang e ui khan. Umm. Hlau lo chu an zuang kai kha a in let a lam hawi hian a awm thuai mai ni. Umm umm. Zuan tum ni awm tak hian a awm nghal mai a. Aw aw. A lian riau. A zawn in awm kan zawn chu pawh chu kei te a ni na maw? Umm umm. Chu a vun vel te pawh A hlo ah te pawh tha lo ang. Tin, sahrang ang chi hi lo ni ve maw? Nia. A lian vak lo kan tih pawh hi tih ho hi chuan lo insik khawp a maw? Rin ai hian an hlauhawm hma ve riau. Mihring te pawhin bei ngam mai ang ka ring. Nia, bei ngam e, kei te pangngai te hi chuan maw? Aw. Mahse, a tlangpuiin ram vak Tam hi nia, kahna hi kan lo neih thin ang kap mai zel a. Nia a, sawi tur chu lo awm neuh neuh mahse duh tawk ila tiraw. Awle. A remchar a nih leh kan la inkawm leng a ni mai lawm. Awle awle, i tawng chu ngaihnawm a, a lawmawm lutuk. Awle.